elven entertainment thlir tu te chabai le vekule thai film kan nem to boka tur tum chu Christmas lam hoi film monom tak mai Mary ti hi inan ho ve thung te ang kuming mazat fanai thailo Jaochima le Annei te nu pa chuan pathian ne na fadil chu anlaban san chuang lawa Jaochima phei chu thalera ni somli le zan somli ngot mai chongai tongtai na nei top mai le chutia pathian ne na anu pa fandil ngoi ngoi lai chuan ni khat chu pathian tharau thiang hlim Gabriela alawin lar thuta Jaochima ne na Fanu dang lam tak an nei tur thu le isai shilong na tipuit ling tu tur nei thu te a shil nu chuan Jaochima chu alom na samai le ma se hun alo thlen nia pathian ta na rong bol turin tempula an hlan ngai le don thawa pathian ne na hlan le thei tur thu tiam nuwa chutiang chia chuan Jaochima nu pui Annei ma po Gabriela chu lawin lar vein en kim shil thia tan ve ngal ti chuan hun te kal zelin thakon nuwa Jaochima le Annei te chuan Fanu duam tak mari chu Nazaret khuwa Anneia chutila chuan Bethlehema lal Herodan pathian biakin temple pahni na tur chu sakalau tum tatlat mai le chu judami ten an kaltlat awangin lal Heroda aya an pui thiam Aristobulas an hnung zui than ti ta zoka pui thiam Aristobulas a hi lal Heroda nu pui Maria mi unaw pa ni ma se lal Heroda chuan na thatir ngal chuwang chuan Maria mi po alung oi lo hle a lal Heroda ti ngai na shelo chuan anu pui Maria mi po avitlum vele mak mai le ti chuan hun le ni tliam zelin mari po alo thang lian ve to hle a an che velaran nung le nung cha te ngai nat ang bukin ani pon mari chu an ngai na bik hle ti a thian kom chun nauman amu chiang bik lat mai ni khat chu mari ti pa fa huan theilo line nu ber Annei ma pathian tharau thiang hlim Gabriela kha aloin lar le a ahun alo thleng to ni ti hrithiam ngal ti chuan a pasal Jaochima po a hrilve a ti chuan mari chu pathian begin temple hlan ani main thilom zia in kim apana hril fia ve ngai tlat mai le pathian thil pek liaw ani ti mari chuan in shema se alanau pan em awang na nu le pa te kal san chu a hre em a chuti chuan pathian ne na lawin tiam to angin Jaochima le Annei te nu pa chuan an Fanu duan mari chu pathian rong bol turin tempula an va hruai ngal Jerusalem temple an va thlen chuan luan lo phal lok lawa ma se temple chunga train zol ne anain lu tir turin alo ti tatlat mai le anain mari mela mu chia chuan nang ngei ne tin alo hre thei ngal chata chu chuan anu le pa te thla ti muang sop ti a hriat ngal mai trap zoi zoi chunga anin thaliam nuwa mari chu puithiam baba ben butapon shilong na ti hlotling tu turani ti hriain alo lom luta ti chuan kuminga moza ta liam nuwa he pathian bekin tempula hian mari chok ni lo nula tam tak po pathian rong bol turen hlan an lo tam khop mai ma sen zinga chuan mari chu dang bik hlaka zangai na le khongai na nga bik zian mu chuan a thian te pon an enton ve thei zel mai chutia lungrual takan kho sakhau dial lai chuan Lucifer a thlem na chu marin lo tok zeu zewa ma se tharau thiang hlim Gabriela ven him na noya omani wangin Lucifer chuan a tina theitlat lo Lucifer chau po ni lo ni khat chu anal Herodan temple chipa mupui le malo tar thira chu an pui thiam baba ben butan adu lo zia lo sei vele lal Heroda chuan a hrem ngal chutia hrem lai chuan mi pui te chun lo ngoi da ka lal Heroda mel po an mel ngam lo line mari chuan alo mel rum na samai le chu lal Heroda na pu rualin lali chu khen be ni hun tura mulok thuta mari chu ngoi reng no hoi san jok dei ni te lal veng tu sipai Marcela sapon lo puthiamin anua mari chu dopa chutia thil ti sual ang maya dopa ni ta ka chuan zol nei anain mari chu lo chan ve le ngal chuti lai chon leilon ro pui tak dona muna na thok judat langwal ten an lal Heroda sual zia le Annei ai nam dang roman hautan big zian soi nuwa lai chuan Joseph airo sava ve turin tlan thladaya
virvom matui varak vom hlum tum lai tak chuan pathian thlarau thiang hlim Gabriel kha ama alo lang hlol mai le mundanga ve tura ti na hmuna Joseph an ra le lama marin sulai chu amu fu hlawa asava ve lai po ngai to thei to lo marin mel thatna le duamna chuan a jam a lo chawa chuta en vong lai chuan marin a thom no thau pal hlau mai le chu char sak wat tumin Joseph chu tuya tlan lun vata ma se marin lo char khal le dai mai si ti chuan pan mo taka marin tlan ho tum chu Joseph an apinga zon vata shil chung lo ma se Nazareth khuwa Jaochima Fanu ni thu a soi nuwa Joseph chu mari chuan tlan ho san ngal chutian khuwa le apa pinga hriat to ta ga chuan atuk zinga an Fanu mari nei du thu Joseph an pu Jaochima awa shil topa pu Jaochima chuan pathian ko ta hlan ani to thu lo shil pain kongka khar khum dei mai le chuti chung chuan Joseph an puan po lai thuam lo lang thu ta bo le dei wanga in tong an ni thu shil ta thawa chu vele marinu Annei tharau thiang hlim Gabriel tirni ringin tempula uman Fanu mari po an va shil ngal a hriat lo pasal turan lo mu sak ringot chu mari po alung oi vak lowa ma se pathian tharau thiang hlim tirni an rin dan a hriat chuan nar mai lo in tempula Joseph ane chuan in hual nan nei ngai tlat mai le vanai thlak tekin luya lo ton to kha ni te marin lo hre hlawa puithiam bawa ben buta kai hroina hnuaya in hual nan nei zo chuan mari chu an ho san le ngal chumzan chuan mari chuan zona tam tak nein hun rei tak chunga hmanga a hria thiam lo engkim pathian hna hlanin bokhupa tong traina pathian tharau thiang hlim Gabriel kha aloin lar le tlat mai le lau su mari pathian vo bi ki ni angin fapai hringanga aminga chuan i suai saturani chungnung bera fapa an tianga lal pathianin atnena athatu Davida thutpha chu apeng ti marine na shil nu chona kalbawa ti chona tok zinga anzol nei anai nena mari chon tharau thiang hlim ne nan bek dan chu a shil ve vek ngal anai chon loring thiam ma se thubri phot turin mari chu atia chu midangin an lo sheve man tlat mai le chutia raiti puithiam tepon an hriat ta ka chuan mari chu temple atang no chua ania heta hian elo kir le don ani tia zolnei anai thu cha nuwa mari chuan in lama pan ngal zolnei anai ang thawina nu anei po hian lo hre thiam thea ma se pa ber Jaochima na hre thiamarin lo wangin auna nu Elizabeth ne na mari chu atir ngai le tlat mai le anute Elizabeth pon thlasari lai nawa lo pai to a mari na khoi sak chin chia chuan ani porai ve ni ti anute chuan lo hre thei ngal chuta tang chuan mari chu pathian vo bi ka ni ti ashia alom puina samai ti chuan hunte kal selin Elizabeth chuan fapadum taka hringa mari na pom sak pa chuan a line rin lo thu po anute hne na chuan soi ngal chutia soita ka chuan anute pon in ring sa nei ni big lo zia shilvia ma se hetiang hun khira hian mangai tu chung le khatte tal tran pui nai ro ama mo tur zia shilfia tel hlau mai chuwang chuan mari pon pa hne na ze brenga du to lawa awashil nuwa apa chuan hre thiam lo ma se pathian thil ti thei zero a hre chiang bertu te zinga mi ni wangin atopa afanu churing thei rama leidana chuan lunga vom hlum tura ni wangin Jaochima pon Fanu chu hum him dana ngai tua ngal chu vela Joseph po thinrim tok en lo lang hlola mari mudu ma se panom lo thu shil ngai tlat mai le chuwang chuan ngoi re na kir le a thu diga hria tir ve du wangin mari chuan zui ngal ma se zui na lama Lucifer le ami thlem thluk ten mari chu lunga den hlum tumin an lo mana amai ro chu ahuna tak Joseph lo langin atla chet pui the hlau mai an birung na ana thona muna athriaten an chainom na dan Joseph popona shilvea athin rim lutukin athriate suana lama khontlu ka ni dan le alo harwala tharau thiang hlim diom taka mu thu te po mari chu shil ngal chuwang chon mari le ano te pai lai chu vobi kan ni ringin mangai taken kol ve ve ni huama
mi ngai dan an buai to lo ti chuan chung le khan mi tlem te chau ni lo pathian hriat pui na in mari le Joseph pate chu anin nei ta chutia hlim le lom takanin nei nu chuan thlamuang takin an hoa ma senin chung le ran vulte chu an lo suwa sam sakti an mungal rat mai le chuwang chon man mo takin khwa chua san chun tuma chuti le chon temple chi ba mu pui limpo lal heroda du lo tu ten an lo pai thlak sangal chuta tang chon lal heroda si paile mi pui te po anin bai tana chutia khopuma buai lai chuan mari te chung kwa po konglakan lo ha cholna suam mang te na lo bai thut mai le thei top chuen pu Jaochima le Joseph patepon lo bai ve ma se an tam e ma vaina nin hum him seng lawa pu Jaochima chu athi pha tatlat mai le chuwang chuan tap chungin mari pon ngai damadil mol mola chol re then ni lo wangin mari le Joseph ate nu pa chuan nu ber Annei chu an kalsan ri photanga ya ti chuan hun te kal zelin lal heroda pon juda te lal thar lo piang tur Chanchin chu alo sheve totlat mai le chuwang chuan lal heroda chu alung oi lo tana ama lo lal dangan o malaring thei tlat lo chuti la chon Joseph pale mari te nu pa chu Bethlehem khopuyan lo thleng ve chia an thlen nu re vak lawa mari chuan naw ve tran hlau mai le chu vele pan mo takin thlen in tur Joseph pa chuan zong vat vata ma se mi khola lo tam em awang thlen in tur po amu zo thei lo chutia zon buai vak lai chuan anu pui naw ve ma ang to tak tui hal chu abulanu pakhathian tui lo pe a ma se Luciferan ati buai chu zom tlat mai le chuti chungpo chuan Joseph an lo chan chuak le man rama ni khwa shelo am mari lo har nu chuan anu tenen ranina an lo thleng khom vek mai ti chuan van RCN tak pakhat nuaya mari chuan naw ve le tana voing mozat ni khwa shelo am nuwa lalle chandam tu chu alo piang ta chuti alo pian rol chuan mun tran tran om zol nei Annei le beram pu te baka lal heroda sipai Marcela satepon an lo sheve theya ti chuan nu re vaklwa van RCN moi tak zue local khochak mi fing tepon lal thar lo piang chu thilpe khlanin chiben lo bungal chum thu chu lal heroda na tuk zinga alo hriat ve chia chuan athin rim hle a chuwang chon Bethlehem naw piang mi pa zong zong ti hlum turin asipai Marcela sale a haute chu atir chuak ngal ma se juda te lal lo piang nia an rin chu nungdam ngatin a hmudua chuti lai chon mari pon a fapashin chu apasal Joseph pa ma tharau thiang hlim hril angkhan aminga isuati asangala Joseph pa pon thei top chuen mari tanu fa chu mangai taken kolain huambel sau sau mai ti chon tlai khothim nuwa Jerusalem lampana local mek heroda sipai Marcela sate zon an ni thu mari le Joseph paten an thatatlat mai le chuwang chon man mo takin Egypt lama mari tenu fa chu Joseph panat lan chiat pui le a Bethlehem ko pui chunga mi pa piang lim zong zong an tha ba ka an rin hel zong an chu sak vek nu chuan Marcela sale a hoten Joseph paten nu pasul nu chu an lo chui ngal ti chuan atuk zinga Joseph pale mari tenu pa chuan birung na in pakhatan mufu hlawa ma se nu re vaklawa Marcela sale a hoten an lo phatlat mai le an lo birung na in kota nimro le an long puan zar ten hal sakte te phota chuta chon mari te chung kwa chu an thlenin ten thei top chua hum hi man lo tum ve tang mai ma se thlenin nu min mai wangin mari te nu fa chu Joseph pale thlenin pa ten tharum mangan ven hi mangaya chutian in chon boila chon mari po alo tan chuak ve ngal chuwang chon Joseph po anu pui fanau te tan chiat pui turin an thlenin pa chon kal turin tingal in chunga lo latang mari te nu fa Joseph an tlan bau pui ma chi achuan Marcela sanan thlenin nu pa te chu alo that man tlat mai le ma se mari te nu fa be ma shetin Joseph an lo dang man hlawa ti chon len manga phor hlom nuwa an tlan chiat san thei ram chuti lai chon Marcela sairo akang hlum mek ti hriata chol lawin zan khuwa thaka an tlan nuwa marin isu chu
temple shoi le duna rel ru nei ta chuti lai chon lal herda ne na anno tarin hlel zong zong chu lo shoi kho ma amai ro chu meri fa pan man thei lo thu a hriat chain malak ngai na po a hre to big lo abai se le rin hlel ber ni wangin no te trap cho chu kara lal herda ngai to na po abuai veka anupi maria mi thla mu nuwa tharau thiang lim gabriel pon ahuna top to tur thu halo shil ngal chu tatak chon lal herda chu apangai to lo ni ti hriain akhon bol te pon ngoi rin an chu san veka ti chon temple lampana local mek mare te chung kwa po lal herda chuan mithla chiang tengin lo mu thei tlat mai le chuti la chon jose pairo lo la hlau thong ru hle a ma se hlau thon anga lo ni lo hlau acha chu zol nei anai kha na huna taka lo kau lu le wanga ni a an lo nga ru kreng thu shil nuwa lali suwa wanga hun khir tak takan mo chon tur thu po zol nei putar pakhat chon lo shil ngal chuwang chon pathian kuta lana ni rualin maripon mangai na om zia hre thiam tana chu mangai na a hre thiam chuan mana nei tlat awangin thinlunga chunna thuna omanga ma se chu mangai na vek chuan khovela la chandam dona ne tin entertainment clear tu zong zong te Christmas le kumthar lim taka mang turin du sang sang berkahla na cheu hun man nuam le